Hei hi All India Radio Aizawl a ni, chanchin thar a chhiartu si Liansangpuia. Manipur-a chi leh chi intihbuaina tharum thawn a thleng mek avangin Imphal-a Mizoram mi tangkhang mi za chuang lengpui tu hmunah an lo thleng tawh. Manipur-a tharum thawhna nasa tak a thlen mek avangin raltlan zasarih dawn laiin Manipur atangin Mizoram an rawn lut tawh a, an la rawn lut mek zel bawk. Karnataka Assembly inthlan campaign in a vawrtawp a thleng mek. Asian Weightlifting Championship Jinju, Korea neih mekah India aiawh Mizo tlangval Jeremy Larinunga chuan silver medal a la. Manipur-a chi leh chi intihbuaina tharum thawhna thleng mek avangin Imphal-a Mizoram mi tangkhang mi za chuang lengpui tu hmunah an lo thleng tawh. Civil Aviation Principal Consultant Wing Commander Jailal Hminglian hnen atanga thuthan danin, Nimin Pathianni khan Alliance Air in thlawhna thlawk thin pangngai bakah ATR 72 pahnih Imphal leh Lengpui inkara thlawh tirah Imphal atangin Nausen Palitiamin mi 106 Lengpui thlawhna tum hmunah an rawn thleng a. An zinga pali hi Assam Rifles mi an ni a, pakhat hi BSF mi a ni. He thlawhna pahnihah hian Mizoram atangin Nausen pahnih tiamin mi 400 chuan Imphal an pan thung a. Lengpui atanga Imphal pan thlawhnaah hian Mizo pakhat mah an chuang lo a ni. Nimin tlai darli khan Imphal atanga Kolkata Indigo thlawhnaah mi 70 chuang vel a thlawk leh bawk a. Kolkata Mizoram House-a Joint Resident Commissioner Pu Jacob Lalawmpuia chuan an thlenna tur an lo ruahman sak thu a sawi a. Mizoram House pahnih leh Regional Training Centre, Ministry of Defence, Salt Lake-ah te thlenna tur ruahman a ni a. Inrini zan khan Imphal atangin mi 54 chu Guwahati-ah an thleng tawh bawk a ni. Mizoram sorkarin a bik taka Imphal-a Mizo tangkhang te hruai chhuahna tura thlawhna a dil a hmuh zawh tak loh avangin thlawhna thlawk pangngai leh a dang dil belh hmangin Imphal atangin hruai chhuah mek an ni a, la hruai chhuah zel tum a ni bawk. Heti lai hian Chief Minister Pu Zoramthanga chuan Manipur buaina avanga Manipur zo hnahthlak ten ei leh barah harsatna an tawh chhoh tan chungchangah puihtumna an nei am tih zawhna pawh chhangin Pu Zoramthanga chuan rilṭama an awm an duh loh thu a sawi a. Mizoramin harsatna tawh lai pawhin khilam intanpuina an rawn pek thu te, buhfai, petrol emaw thil dang an mamawh chuan pek an inhuam thu a sawi a. Heti lai hian tanpuina pek kawngah hian Manipur sorkar nen indawr tawn ngai a nih thu a sawi a ni. Lok Sabha MP Pu Sila Rosanga chuan Inrinni khan India rama sipai hotu lu ber Chief of Army Staff General Manoj Pande phone a biain Manipur thil awm dan a sawipui a. Manipur buaina sipaite chet velna mipuite a bikin tlangmite rinhlawh zawnga boruak siam turin sipai hotu lu ber chu a ngen a. Boruak tha siam zawnga tlangmite laka che tura hmala turin a ngen a ni. Army Chief General Pande chuan mipui rinhlawh zawnga che tura sipai hotute hriattir tur thuin MP chu chhang a ni. Manipur-a tharum thawnna nasa tak a thlen mek avangin raltlan 700 dawn laiin Manipur atang Mizoram an rawn lut tawh a, an la rawn lut mek zel bawk. Manipur atanga raltlan lo lut zinga mi 90 chuangin an chhungte leh an thiante an vel a, Community Hall-ah te a dang chu dah niin chhungkua engemaw zatin mikhual an thleng bawk a, khaw engemaw zatah chuan an chen lei lohna tur relief camp te sak mek a ni a. Raltlan lo lut te hi Manipur ramri depah an la awm tam ber a, Manipur chhung buaina vanga Zohnahthlak raltlan rawn lut zat chu 657 an tling tawh a, chhungte rawn bel 150 an awm tawh bawk a ni. Aizawl District Tuisawl Group yma huam chhungah hriat theih chinah Zokhawthiangah mi 56, Vaitinah 21, Sakawrdaiah 18, New Vervekah New Vervekah 28 leh Ṭinghmunah 15, an vai 38 an awm a. Saitul District Tuivai Group yma huam chhungah raltlan 900 vel an awm nia hriat a ni bawk a. Tuivai Group yma huam chhunga Vanbawng, Lamherh, Zawngin leh North Khawlekah te chuan raltlan hi an la lut ve lo nia hriat a ni. Suangpuilawnah chuan Leizangphai Churachandpur District atang lo kalte dah tum niin Daido leh Phulen Relief Camp-ah te Churachandpur District lamka atanga rawn kalte dah tum an ni a. North East Tlangnuamah Mual Vaiphei, Churachandpur District atanga rawn raltlan te dah an ni dawn a. Luangpawn Relief Camp-ah Saikaw Churachandpur District leh a chhehvel khua atanga lo kalte dahna tur ruahman a siam a ni. Champhai District Tuiphal Group yma huam chhungah hian raltlan bikah 410 vel lut tawhin chhungte rawn bel mi 150 vel an awm tawh bawk a ni. Hriat theih chinah North East Khawdungseiah hian raltlan 270 leh chhungte rawn bel mi za an awm mek a, khawkawnah Raltlan 52, Ngopa 20, Chiahpuia 38, Kawlbema 30 bawr vel leh chhungte rawn bel mi 50 vel an awm tawh bawk a ni. Raltlan te tlangpuiin kum upa lam tar chak lo leh nu nau nu nau pawm a ni tlangpui a, heng zingah hian taksa dam lohna avangin thalai pahnih khat vel an awm ve a ni. Tuiphal Group yma huam chhunga raltlan rawn lut te hi a tlangpuiin Churachandpur District-a Lamka leh a chhehvel atanga rawn raltlan an ni. Tunhnai khan Mizoramah Covid 19 hri kai nuna chan pathum an awm belh a, kum sanghnih sawmhnih a Covid 19 hria lian tan atanga tun thlenga hri leng avanga nunna chan zat chu mi 729 an tling tawh a ni. Nikum October ni 24 kha Covid-19 avanga nunna chan awm hnuhnun ber a ni a, April thla khan hri kai hmuhchhuah leh tan a ni a, May nikhat khan Mizorama mi pakhat a thi leh a, thlaruk hnua thi awm lehna hmasa ber a ni. Zirtawpni leh Inrini khan thi pakhat ve ve an awm leh a, heti hian thi zawng zawng hi 724 an awm ta a ni. Integrated Disease Surveillance Programme, IDSP, hotute hnen atanga thunawn danin April thla chhunga Covid-19 hmuhchhuah te genome sequencing result dawn tawhah Omicron variant chi thum XBB one one six one, XBB one one six leh XBB one nine one hmuh a nih thu report a ni a, heng zinga pahnih XBB one one six one leh XBB one one six te hi Variant thar lam leh zual niin Omicron variant dangte aiin inkaichhawn awlsam zawk a, naupang leh kum upa lamah a thawk bik tih sawi a ni a, thawkna dawn hnuai lam a thlen thlak theih avangin a danglam bik tih tarlan niin mipuite tan chi aina tur erawh awm lova, hri laka invenna atana tih turte tha taka zawm a pawimawh hle tih an sawi a ni. Naktuk, May ni kua Chakma Autonomous District Council inthlanpui la awm tur atan campaign hun chu nimin tlai dar nga khan khar a ni a. Lawngtlai District CADC inthlanpui buaipuitute chuan ningani zana bjp leh mnf tantute intihbuaina Rengkhasia bial bjp candidate thah leh midang paruk an hliam tih bak chu tharum thawhna leh buaina lentham a awm rih lo niin thu kan dawng a. Thawhleh ni zing dar sarih atanga tlai lam dar nga thleng vote thlak thei a ni ang a, vote tla te May ni 11 ah chhiar a ni ang. Bjp candidate te thiam avangin Rengkhasia bial bikah hian naktukah hian inthlan awm ve dawn lova, State Election Commission chuan he bial bik atan hian May ni 17 ah inthlan buatsaih turin hriattirna a chhuah tawh a ni. CADC inthlanna lawm turah hian vote zawn vawr tawp a thleng tawh a, bial 20 bjp, Congress leh mnf chuan an chuh kim vek a, zpm erawh chuan bial 13 an chuh a. CADC bial 20 inthlanna chuh tur hian candidate 73 an awm a, Bial 13 hi kil lia inchuh a ni a, bial sarih chu kil thum atanga inchuh a ni ang. Chanchin thar hi All India Radio Aizawl atanga puan a ni. Karnataka Assembly inthlan campaign in a vawr tawp a thleng mek a, political party hruaitute an hmun tam takah voter te hui tumin theihtawp an chhuah a ni. Nimin khan Prime Minister Narendra Modi chuan Bengaluru-a Assembly bial panga huam chhungah kawng zo huai hawt a, hemi hnu hian Shivamogga thu sawiin mipui tam tak a rawn chhuak khawm chu lawmawm a tih thu a sawi a, Mipui ten an chunga rinna an nghat chuan a thinlung a khawih thu a sawi a ni. Kum thum leh chanve bjp an sorkar chhungin hna nuaih 13 chuang kum tin an siam thei a ti a. Ram pum huapin agriculture ah hmasawn a ni a, khawvela agriculture thil thawn chhuak hnem ber ram kan nih tawh thu Pu Modi chuan a sawi lang bawk a ni. Hetih lai hian Congress hruaitu Priyanka Gandhi leh Rahul Gandhi te pawhin ngawrh takin campaign an nei a, nimin khan Muda Bidri-ah thusawiin Pi Priyanka Gandhi chuan, Karnataka buaina tak tak chu thil man sang te, hnathawh tur awm lo leh eirukna hluar lutuk a nih thu a sawi a. Bjp sorkar chu Karnataka industry lam eizawnna tichhetu an nih thu sawiin, state chhungah eirukna an ti hluar a ni, a ti a. Pi Gandhi chuan an party sorkarna Chhattisgarh leh Himachal Pradesh-ah te an intiamna an tihhlawhtlin ang bawkin Karnataka pawh an tihlawhtling dawn a ni, a ti. Congress hruaitu Rahul Gandhi pawhin Anekal-ah thu sawiin, An party chuan Karnataka hruaitu tha tak tak an neih thu a sawi a, bjp chuan inhuatna politics an ti lar tih sawiin hei vang hian Congress chuan Bharat Jodo Yatra an kalpui a ngaih phah a ni, a ti bawk. Asian Weightlifting Championship Jinju, Korea neih mekah India aiawh Mizo tlangval Jeremy Larinunga chuan silver medal a la. Kum 20 upa Jeremy Larinunga hian kg 60 weight class-ah kg 41 snatch-ah silver medal a la a, hetih lai hian Jeremy hian Clean and jerk-ah erawh point a hmu zo lo va, China aiawh He Wei-ji chuan gold medal a la a ni. Chanchin thar chhiar tih tawp nan a tlangpui. Manipur-a chi leh chi intihbuaina tharum thawhna thleng mek avangin Imphal-a Mizoram mi tangkhang mi za chuang Lengpui tumhmunah an lo thleng tawh. Manipur-a tharum thawhna nasa tak a thlen mek avangin raltlan 70 dawn laiin Manipur atangin Mizoram an rawn lut tawh a, an la rawn lut mek zel bawk. Karnataka Assembly inthlan campaign in a vawr tawp a thleng mek. Asian Weightlifting Championship Jinju Korea neih mekah India aiawh Mizo tlangval Jeremy Lalrinunga chuan silver medal a la. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.